Mut fuh lo taka i awm laia i nuih lui tlat hian i mut a ti tha thei. Zirmite chuan mi nen in inkiss hian darkar khat chhung chu i ka ah an DNA a la cham thin an ti. Mihring za a sawmkua te hi chu hmaichhana kan sawi ngam loh text a sawi thin kan ni. I crush in rin loh deuha a rawn text thut che hian i lungphu a rawn phah ngei ngei thin. Kum sarih chhung in inkawm thei a nih chuan in dam chhunga inkawm tur pawh ni ula buaina awm lo tur a ngaih a ni. Dawt an hrilh che tih i hriat pawha i nuih mai a, ngawi renga i kal liam tir mai kha a puitlin thlak hle. Thil ngai reng i hrilh nawn chen a ngai a nih chuan a zah lem lo che a ni tih hrethiam rawh. Mut hun bi mumal taka i mut thin hian mutthilh theih loh i nei mang lovang. Nihliap chuan ruah sur a ti bang lova, mahse ruah sur hnuaiah huh lovin min kal tir thei thin. Mahni inrin tawkna hian hlawhtlinna a thlen kher lova, mahse kan harsatna te hmachhawn ngam turin min pui thin. Lehkha zir zawhah thil dang buaipui lova i mutthilh nghal mai khan i zir tawh sa i hriat rei phah ang. Hmeichhe IQ sang tak te hian kawppui zawn hmu mai an harsa thin. Hmeichhe fing leh lutuk te hi single in an awm rei duh phian zawk. Lung al thei dum huam pawh khua reiah chuan lunghlu eng mawi takah a lo chang thin. An tun dinhmun avangin tumah hmusit suh. Hun hian eng dinhmunah nge a rawn chawi chhuah dawn i hre lo. Ka ngawih reng avang hian sawi tur ka nei lo tihna a ni lo. Ngaithla tura i la inpeih loh vanga ngawi rih mai ka ni. Pak i lawm poh leh sawisel i haw thin. I mi ngei deuh kha tha taka i biak khan lem i chang tihna a ni lo, i rilru thunun thei khawpin i puitling tihna a ni. A chang chuan hlimna chauh beisei a i nuna lo lut an awm thin tih hi i pawm a ngai thin, chung ho chu an cham rei ngai lo. A chang chuan i nuna ta i kal tir a ngai thin. I duh tawh loh vang ni lovin an duh tawh lo che avang zawkin. Mang tha aw an tih hi chuan a la na tak tak lo. Engmah sawi lova an kal bo hi in mang tha na na ber a ni. Nangmah tana i din tlat khan i thian tha, i hun tha leh i hlimna i hlauh tihna a ni lova, tibuaitu, fak dertu leh uai rittu che i paih bo zawk a ni. Harsatna awm miah lova i ni i hmang liam a nih chuan i kawng zawh a dik lo zawk a ni maithei.